Lorkhom episode za somli le pakwana indo chan ho takte indo na hi ram le ram khwa le khwa inkara te alo thleng fo to thina atam zo hi chu a chan le wang thatok takte ani lain then khatte ro chu chan ho ang reng tak awanga indo an lo om ve boka tun truma po hian chan ho tak awanga indo te chungchang kan tar lang don ani pakhatna bucket wangin Italy ram pani Bologna le Modena te khu ram in hlat lo tak ani awangin thil ho te te a inti boina an lo nei ve fo to a ma se hanin do tak ero chu an nei lem lo kum sang kha jathum som ni panga ero kha chuan heng ram pani te hi bucket in ruk sak awangin anin do chiam maya anin do chan hi ho hle ma se mi sang ni chuangin nunna an chan pha ani ramin then om an awangin an mani ram ri ve ve veng turin sipai enge moza chu ram ria an duty a Modena sipai duty zo in bual tur te chuan Bologna sipai ho bucket chu an man saka chu chuan Bologna lam chu atilung oi lo hle a anin nial boy chho tran ta a atu zok zok ma atlom zoka tranan tum lo awang chuan lo thei lovin anin do chu angai ta ani sipai in la nei thave ve ram an ni boka indo chu an chau dun khop mai Bologna lam sipai sing thum sang ni le Modena sipai sang sari te chu Italy mar lam ram pakhat Zepolino antia chuan anin beita a chu wangin he indo na hi War of Bucket emo War of Zepolino ti in an soi thin nge ani Bologna lam hian sipai sang khat zanga velan chana Modena sipai zanga ayatam an thibok ani kumzabik wana vela tang to khan hengram pahni te hian in ngei lo na engemo an nei chorenga achan pakhat po sa khuana wang ani Modena hi Holy Roman Empire lam tran tu te anni a Bologna hi papacy lam tran tu te anni thung kumsang khat za somsari parukhan Modena lal Frederick Barbarossa chu Lomban League anti ho chuan an ne a hei hi achan chu Pope Alexander II apui wang ani heta tang hian in ngei tak tak lovin ram pahni te hi an kho sa chho zela anin do ma July thla a hian Bologna lam hian he ram pahni te in rina la ya hian tuikong canal an la ya heta hian Modena ram then khat an lak tela wangin an lo in ti boi to boka chuti khopa in hal an ni awang chuan bucket anin ruk sakna a hian an thin rimna apuak ke ta ni berina lang anin do chan bucket hi tun thlengin da that renga la ni a tin kumzabi som pasarina vela Italian laphuat hiam Alexandro Tossonia po khan he indo na hi la aphu nge ani pahni na vok wangin USA le Canada ramin kara khwan thliar kar pakhat San Juan thliar kar anti chu a oma chu thliar kara chuan America mi then khatte an chenga tin British ho po chu thliar kara chuan company pakhat British Hudson Bay anti chuan bun boka chu company noya chuan ramsang sanga tangin mitam tak an thokani anom tira tang rengin inti boy an hlo em awangin ramri po fel takasiam ngal ani a amai ro chu he thliar kar mar thlang lam hi ramruak ni in arama that em awangin atu ve te po chuan nei tuni tumin ma an laru renga chu wang chuan lang si lovin boina engemo chu a in mung rengani kumsang khazariat somnga pakwa June ninga chuan American pakhat Lyman Cutler chuan a alu huana vok palolu chu akap luma hei hi athlaya e chiat wang ni in asoi chu vok pa chu Charles Griffina Hudson Bay athok Ireland lammi ta alo ni a chu thunei tulama zual kovin British lam chuan Cutler chu manin jela an khung ta dai moya chu America lam chuan an lo hriatin in rem na siam pui turin an sipai ho tu pa Captain George Pickett chu an tira vokin poya khoina chu America lam ram ni in an soi ani British lam ram po chuan palai tir thin ma se an thu ein mulei thei tlat lo ket lara chuan zang na dom nan dollar som pe katuma ma se Griffin chuan alo tu ozong lo maya dollar zatal aphu tani chung chuan boina chu atipun lun chho zela British Sarkar chuan long pathum tirin indo turin anin puacha tamuk mup maya America lampo a om mai thei bik lo
August ni som chuan sipai thabik zanga le lai pui som pali chu sanwan thliarkar lampan chuan longin aphur pheirup mayani anin do chan a ho angreng boxia inrem na siam tumin thunei tulam chu Washington le London lama po anin bezak zaka September tha chuan US President James Buchanan chuan General Winfield Scott chu Governor Douglas Abetur chuan London lama tira amero chu ma an son em lo van le thlak takin kan ti don nge van doi thlak takin kan ti don kumsang khajariat somaruk paruk khan America tol chung boina civil war chu in tan chowa hemi awang hian US lampon thiarkara a boina chu angai saklo tiala inrem na thuthlung Treaty of Washington chu sign in chu hria in British lampo chu kumsang khajakwa somsari pani khan anin hnuk doka America po sang khajariat somsari pali khan anin hnuk dok vele ani he boina hian kumsom pani velai chu a o ani pathumna uiwangin ramveng him tura ramria duty thin sipai te hian an kho har hnema ranvul an ching lea abikin ui phei hi chu vultlang lon ber ani thiana tan an man thei ba ka nchui tu atan tepo an man thei boka an tangkai thin hle reng ani kumsang ka jakwa somni panga khan Greece le Bulgaria te chu kholaya ui stray dog wangin an lo indo vak maya mi sing thumla in an thi pha nge ani he thil thlen chan ber chu Greek ramri veng tu te chuan ui engemaza tan vula chungan ui vul zinga then khat chu ramrikanin an thenom ram Bulgaria chuan an vak kwal ve thina Bulgaria lam sipai te po chuan cho te lo pe in an ram chunga chuan an lo duat ve le thin ani October ni som pariat sang khat zakwa som ni panga chuan ni dang ang bokin chung ui te chu Bulgaria sipai te chuan cho an lo pe a chung ui zinga pakhat chu ake anata wangin cho chu a ei thadu lova eitir sham tuma an na lama chuan Greek ho ram ri chu an lo pel chu ni in chu Greek sipai te chuan an lo ka pa Bulgaria sipai pakhat chu an kap hlum ta der maya boina a in tran chhota ani darkar somli pariat chungin Greek ho chuan Bulgarian ho chu in thiar filim turin an tia ma se chu an du lo wangin in ka na a thleng chho tanta ani ramria anin ka lai hian Bulgaria sipai ho tu pa chu Greek lam chuan an ka hlum saka chumi phubalak na chuan Bulgaria lam po chuan Greek sipai engemozat an ka hlum sakani anin rem thei mai lo wangin October ni somni pani chuan Greece lam chuan sipai chakna mangin Bulgaria ram chu an luta Perich khwa chu la kan tuma boina azwal zel hlawin ramsang inzom khompol League of Nations chuan an in rem thei dan tur an ngai to saka Greece ho chu pound singli sanga choitirin Bulgaria ramatang chuan chhuatir an nita ani palina football wangin countryat angin kumlidana World Cup hi khel thin ania a khel turte chuan ma atangin a khel tur zanna qualifier an lo nei thin ani kumsang khajakwa somruk pakwa a World Cup khel thei tur zanna a chuan Honduras le El Salvador te chu anin tuma avoi khana chu Honduras a khel ni in a thleng tu Honduras chu 1-0 in an chaka avoi nina El Salvador an khel chu Salvador ho chuan 3-0 in ne na an chang thunga in khel an zo ma in boina a chuak ta a in khel chu ti top lai lok ani ta hialani chaklo zok an thana wang chuan Honduras mi pui chu an thin rim hle maya chumi zan la chuan an rama El Salvador ho chu an beivak maya an chen na ina te lu khungin a then te phei chu silain an kap lumani chu an thriatin El Salvador lampo an mai bik lova an rama Honduras ho chu zong chuakin kutan thak na sa hlea an kut te tan sakin a then te phei chu an khai lumani chu wang chuan football thunei tulam point an rama anin khel chu fu lo di in World Cup khel tur zonna chu Mexico lama an nei tir ta dai maya an hanin khel chu boruak po atang le El Salvador lam chu chakin World Cup khel thei tur chuan anin pet tling ta ani chu in khelna po chuan en tulama boina a chuak le a chu chuan hmong thalo tak nein ama ang che in an rama cheng ve te chunga chuan tharum tho bok chu a hluar hle a chu ram pani sarkar tan po thinrim thlak takani nililai anin do pha a
heta hian sipai sang ni aya tam ve ram pahnih te hian an chana El Salvador mi Honduras a cheng mi noi thum te po chuatir an ni pangana thuthleng wangin Ashanti lalram hi Africa ram Ghana a ani a hun masalama chuan British honen po anin ti boy ve fowa kumsang khazeret som ko paruk kuma anin do chuan anlal king prempe chuan anlal ram chu hum zodonin a in threlova lal ani na atang chuan abanga anlal ram chu British ho chuan an enkol chun zom ta ane tuna kan soitum harang kachak stool golden stool anti mai hian Ashanti lalrama hian mun poimo tak achanga mipuite chuan he thuthleng hi anlal masaber Ashanti uana hun lai khan wana tanga lotla ni in an soi thina chuwangin he stula hian thil ti theina a oma Ashanti mipuite tharau khovelte an pian non dan tur tele an ram malam hun tur po he thuthlenga hian thui tak a in ngat an ti ane he stul hi rang kachaka siam ni in inchis som pareta sang inchis som ni palia sei ani he chair hi an ro ema wangin tu ma thutan phal ngai lova amero chu kumsang khajakwa khan British governor Sir Frederick Hodgson chuan thuta du thu asoi tatlat maya asoi angei chuan a thuta a chu chon mi puite thin atirim kheral mai ngoi rangin ina an hoa an man ro nei ang chula chuakin indona an tran chu ani der mai tharuk lai indo phain heta hian Ashanti mi pui sang ni le British sipai sang khat vel an thi pha ani lor kho mi lo thira wangin kan loma lo subscribe in lo like la episode tharai lo riat zel theinan bell hi i lo click don nia